Covid len vang lai khanin tu vak mah kha kan chhuak thei lo a, chutah chuanin Sunday night sharing kha ka buaipui tan a. Chumi tum chuanin Lawmi Khiangte nen hianin a tir lam ka hun hman hmasak lamah khan hun kan hmang a. Pathian in a hmang em em mai a, thlirtu pawn thahnem a, chutah chuan he hla a chhawk duh che tuna a rawn tih chhuah tur hi kan inkawm tawp lamah hian a sa ta a ni. Chang khat leh a thunawn a chauh hi a sa a, min khawih em em mai a, tin thlirtu te pawh an khawih a, a khawih nasa a, tin feedback pawh kan dawng ka dawng hnem khawp mai a. Chumi tuma lawmin a sawi chu Pathian hi a awm reng a, tin Pathian hi kan ko a, Kan inbiakna hla a ni tih chungchangin kha hla kha a rawn sawi fiah a. Tichuan kei pawn kan ngaithla chhun zawm a, khawvel hian min ti thu hnawk hnawk fo a, lungngaihna te manganna te rawngbawltu pawn an nei, nu leh pa te pawn an nei, ram hruaitu pawn an nei, hlim taka lang te pawh hian an nei. Chungah chuanin chhungkaw harsatna avang te kun ngawih ngawih a, lukham huh dup a. Nuchang pachang mittui tla hi an awm thin. Chung ho tan chuan he hla hi hla nung, hla thil ti thei a ni dawn tih hi ka hria a. Chuvang chuan a rawn chhuah hunah hian harsatna tawk mi tam takin Lal Isua chakna hi kan neih thar ka ring. Lal Isua hian min chhawk duh, kan aw, kan mittui tla hi Lalpa hian min hmuhpui a ni tih Ringhlel thin ten in rin ngam ka ring. Chuvang chuan he hlai Lalpan malsawm rawh se.